Khaile ma bia ka thon thu da khom channel lo ngai thathin tu te chi bai le vek ule TIANHRANG than bung somriat le pariat na ziak tu Machhuana Hrahsel valu pa than khu ma chuan pasal tha chin zamang ne na chuan poi pasal tha ini awang hian kan hlawang chemo kan hlau reng lo che kan do mai zok che ani hi tu po ma chon la kan that tho don che a ma chon lo po ni ta la kan that tho bokang che eng tin nge i tlan chua te lulang tuna lal than ip thu dik min thil don nge ka that don che eng wanga kan khoron run tum nge ini a han ti chuan pasal tha chin zamang chuan lalpa engma soyangai lo heng mi doi zep te la ka hian ika ang reng su min ma chon ngam lo chuan min that ngam don lo a han ti le tuara chu vele chalvunga le hrangvunga chuan ngame aron ti rual thotin idu than na chu nangma ngei khan poi ti sok long mo an ron ti rual thot maya hrangvunga chuan chalvunga pen chuak mek chu han kalpelin kanau keiman o a han tia ma se chalvunga chuan naw zok ka oma lo mo lo ha dam zok te khai hetia in rau savak vak ho hi milak tlak an om ngai lo vania rei po daina ma ni rual pui aya ma ni nu rual don be sei thin pasal tha te song lak tlak vaka ngai ma ta che tin au hrangvunga chu a han makhal le ngal zata hrangvunga chuan kanau keiman zok le a han ti le po chuan chalvunga chuan lo ha dam zok ro so lal tlak tlai lo sa lo veng la a lei po do sakadu lo chuan engki ma soi ngei turani tin chin zamang lama chuan a han pen chuaka pasal tha chin zamang chu han nui lui warin pasal tha chin zamang hi iwa he chiang om lo em a lu tuk mai tin a chem pui vai kwal pup chung chuan aron pen chuak ve poka chalvunga chuan ni e ka he chiang lo che pasal tha khosia ka ngong ai chuan I ngong zong a feide o masin mo pasal tha ke zong mani ming chal chi ka ni lova ma se I hiat atul ve o me rang lam pasal tha chalvunga ma iding ti hi hai hau suang che a han ti ve ngat mai chu ming zong poi ho lau em ming kha ani miau maya than ron le zahau pasal tha ro thap zet lutan tu kha he pa nge hi mo lo ni le mi pui phun maramar tho ma tang chuan chalvunga ming zong an lo re khiau to ti po chiange chu ta chalvunga chuan kau hrangvunga zok nge ma chhoni du keima zok hi tin hrangvunga chu a han kok wa maya pasal tha chin zamang chu aphu deuh zok hi ani beramai trong kamalo chak chuang na sa to mai boxi ne atira khan ngai tua na lo mang phim khur deuh sela ti chu angai tua vong to mai ani chu ta chalvunga vek chuan ole min chang don lovani ange keima nen hian ni mai te se zum pui khotual mi pui teu in lalpa le in pasal tha chunga chet kan lang midang zong in him tura in ngai ro ma se fin rol chua tumin omani chuan in va in nau pang chenin kan zu adon hau lo cheuania ole in ring ro le in soi huai sen boka chet han la ta che ti in chin zamang lama chuan a chem chu a han lek ko wa maya chin zamang tha chu a thum ta nge a phur lo mel kher mai mi pui lam ni se nun chan hlavin an re thuap to mai si lalpa le lalnula buar chom walte chuan fein an hol ran maya an che e ani chuan an thil thoi mai don boxi a thok po an tho thangam manglo chu ani e mi pui lam lain an ruang nei po chu an thut pui thei ta si lo ruang ni se ama in chung chuat lai an zal na ngaya chuan ala in zal ran maya han bi le dak thinin
lu sei pasal tha te lam chu an ron hoi le ngal thuai se la engma han soi ve tur an nei si lo an lalpa le an pasal tha te thil ti hi hreve tho ma se a zonga za an hrelowa lu sei chi te huan na chan tur po an hre hek lo an lalpa in lu sei chi ve mai mai mi bum bak an thiam lo ve ralvek sela a thaber ti hi mi pui ma a soi zin pol ania poi chi lo ni ve tan chuan an lalpa thu soi chu an lo e ve mai lo thei lo wani chuta pasal tha chin zamang chuan ole pasal tha ka soi to alom enga ka thu ka zu leang ni han tin a kol nam chu alo ti thin dan ang boka han vai kwal pop popin ole ka in ringe a tu zok zok emo chuan lu kan khai mai aniang chule tin chalwunga lama chuan pen thum han penin a chem phek zong chuan amal puya chuan a han hem ri thlara chuta akuta chuan chil han chak phur phurin het set mai hian chem phong chu a han huma chuta le kha keima poi pasal tha chin samang ralu som khai to ti in aron dok chuak ta puat mai aral thuam chelek thiam na in atuan ran na chu achung nun pui zok ti hai lo tu chu ama nge hi ani achem han vai po chu arangin chalwunga han vai thel aron violate le sok po chu arang kheramai ma se chalwunga chuan aom hunson ei lo chuan chin zamang chemron vai chua chu lo dang pernal nalin zan rei thom ei omlo kara chuan chem in khakri po chu aring du kheramai chin zamang chuan athiam chikim som khomin a han nor viau thin takna chalwunga mitfin zia chuman phahek lo a chema vai nat po le a let le chu ana ting mai sia nuai lama te chung lama te kong zona te chuan a han vai zok mai thina ma se chalwunga chuan tolson du ei lovin chin zamang chemron vai chu alo dang leu zel mai si chin zamang ni se o ka net a in rho sapa arenga chuta chalwunga kong zona na seta a chemaron vai le rual chuan chalwunga chempo chu hnuai zonga phetla fua in na tua rak thot thom chuan aron sui sata chin zamang ku zung chal chu alo bung man der mai chin zamang in a chema hum he talo riau chu chalwunga chuan a hai hau lova ma se chin zamang chuan a chem hum na chu a han thlaka a veilam po chu alo mang thiam na samai chu ni in ma se chalwunga chuan wai ti khan mo chuan lamte izong palange tin ani po chuan a chem hum na lam chu a han thlak ve ngal zata chuta chin zamang in aron bole rop rual chuan chin zamang chuan akut chu thing nokin arum muta leya achem le akut zunglai mor lambung tladun ran chu melin kudlong in kan tia niang chu ingam me wangmo a han tia chalwunga la chuan niang miang ti pa in chin zamang ron dok zok chu lo kun hiam pa in aban re ka le adara chuan lo manin a han vor lop maya chin zamang chu le a chuan a vor bin tanol mai chin zamang le atlak thum dop rual deuh che chuan te thot thom chuan aron zom ngala chin zamang in beng kang puma chuan chalwunga chuan alo chhir sakhi alo ni chin zamang toldor vial kom ngol chu ana tur zia an khave chi alo na in chin zamanga om dana tang chuan ana hle ti ero a riat thei mai ome chu ti lai chuan lal than ipa chuan du tok teu keima zo khi amo phur tu kani e ka pasal tha khazong zo ram teu aron ti tatlat mai hetiang huna tak hian keima wanga ni e ti theilal hi anwang thin hle maya ma se lal than ipa chuan keima wanga ni e a ti thei tlat loisi chu tiang mi da sang tlat tu chalwunga chuan lal than ipa chu han melin he pa tan hian ilu I chan phalamo a han ti chuan lal than ipa chuan ama wang chau po ni lo kami te awang po hian ka phale
an him na tura ni don phot chuan aron ti le taka chuan chalvunga chuan ole a thai I pasal tha laka riampo kan lek ve man ta si lova hanti in chin zamang ngal ru chu a han khong tliak zui rop maya chin zamang na tuar aw ru chuan zum pui khwa chu a kha ne kheramai chalwung hi anun ronga ni ran lova ma se chin zamang hi engtin mo tala che thei lova a omani lo chuan an boi zui zel na turni in a hretlat loyani chu ta hrangvunga chuan kanau atoke chu tianga ni chuan a tira po kan soito kha mi pui nu nau zong kutin tuar lawang ma se midik lo chu kan la dap chuak zel dona zo in ni lawang ole lal ina lal ro rel pui te zong liamin nang ni khan ruang hi seng hoi ro a ma in ruang in lo nei to bok nen tu man khua chu san hau suang cheu venin ni vek dona ka soito kha fin rol chu in om chuan kan dim don hau lo cheu ania ole hetiang hian kan ti so kang lal ro rel pui te zong kha in khata om sela lal pa le lal nu kha lal ina tuna liam hal ro le a han tia pasal tha chin zamang chu man hle chuan han khai ding lopin ingam lo wal I tong ta ni kha khatin om lo ni la ita na that don ne tin lal in lama chuan apom phei nol nolomaya chu tianga hrangvungan rowa han rel chan chu engdang wanga ni lo poi kholam chan chin zo chian adu wanga ni a engkiman khian nuwa buar chom pasal tha te thu thu ani to don thung ani zum pui nula mel tha ngai ningi alo om hau lo chu rual se chuan ani hi pasala zok emoni don le ti in midanga han zota pakhat chuan la love apu te khua bung her lama azin hlan ani e alo ti thuaya rual se po chuan ani tak chu tia lo chang ve main bung her khua mo chalvunga te hrilan ngai ni chu hantin chalvunga te omna lal in lampan chuan aliam zui ta ngala khowar ala nai chi lo na in tuma mut chuak reng an omlo lal than I pa chu han enin hrangvunga chuan ole kuti torlo ram ka du sakache keile kanau hi zong min re to ang chumo lusei pasal tha ka vunga thal be kan ni e nang ni poi chi te hian kapa le kanu nun min lak saka phubala nang le zel tha che hi kan du ran lo ma se chu zong iom danin azirang chu tuna hian min hril ro le khoi lal khuwa tanga helai ron kai hinge in ni le a han ti chuan lal than ipa pasal thalu lul tak ani na taka chuan bung her pasal tharo pui ber ani awanga an lal pa kholin thangan lusei chi te suat tura hetia lusei ramwal chunga ron om tir kha ania ma se tuna song pasal tha ani na chuan om zia nei lova chu tiang bokin lal ro pui le kholian ve tak an ni na poin anun chu a chan thei hek lo alula hre hau lo tur lula nam tia an lo el sen mek te bula song dot soi chu du te ma se dot soi ngam turin a huai sen zo tlat lovani ani na zong zong le an lal pa ming le a khua te nen lam chuan a soi fai ta vek maya chuta engkim ka soi ta sia katan chuan kir le rual po ani to love helai mun la hi kan lal pa in a hre chiang sia buar som lalin remati chuan lusei chi te saphun mai ka duani min biak sak theyangem ati chuai tarui mai chuta chalvunga chuan ani le in chi te khua chuan kholian ve tak ahun lai po pasal tharo pui chua tamna tai chun khua kha I hria em I kai ve to reng em a han ti thut mai chu than I pa chu ameng phok khera mai chu tai chun khua te I hria elo alo ti let vata chalvunga chuan riang chu le
voi enge mo zat ka kai to alom in lalpa le tai chun khua chuan in lai chin na an nei tiro han soi te le chu chu katan chuan ka zuwa na tur che kong om chuna niang ati ta mi amai lal than ipa chuan tai chun khua te zong riang chu ke ni khua le tai chun khua te chu khotwal khat ang mai alom kan ni kan in kar a hla khep na in kan lalpa te hi an tet lai tanga thian dun an ni a tai chun khua a han tluk ta ka po khan enge mo zatin min ron fin ta ni kha ti chuan kan in om pol ta nuai maya in chi pui enge mo zat po tai chuna tangin bung her khua an ron kai ni kha a han ti chuan chalwunga chuan ani le chongwungi ti i hria emo chu a han ti le a than ipa chuan hria e kan lalpa ina a oma bung her khonula mel thaber tia soi thina ni e khai tuna chuan ka hre thiam ta e kha kha in farnu alo ni mo kan lalpa chuan fanu ang che in aina keipo bung her kholama ka kailo na hi arei to a ala om ngei chuan karing lal fanu ania khomi puite pon kan za em alom chuti rualin lusei chi ani hria an om ta ka tang khan tlemin kan lalpa poin a en dan adang ta devani a hantia chalwunga chuan ole alom ome tuna chuan buar chom pasal thate thu ani toy keini chuan kan hriat du kan hre to watriana kan liam ngalang a hantia than ipa chuan bung her khoka in tumani chuan damin in ron let hau lawang kai lo lo zok ula athat karing a hanti chuan hrangwunga chuan kai lo thei kan ni love kan farnu thataka an lo en kolna po lom tu soi kan ba ani chu hanti in lal in chu chua sanin chalwunga nen chuan an omzel dan tur soin an kal rang ta daya hrangwunga le chalwunga kal rang ta chuan thim zual lam chu panin thing khon phena chuan thun munan rem ta hrangwunga chuan kanau engtia malak tur nge ni ang an soi kha kan farnu ani nge I ringem dot po alo ni theya a hanti chuan chalwunga chuan ni e dot nge thu dik zong ka hre thiam hau big lo mai ma se a mingan soi kha kan farnu ani awangin thina tur po ni se pan kan ngai chu ani beramai hi chuti rualin kholian an ni baka lusei chi hota kan ni chuan phim khurpo kan ngai hle ang kan farnu kan zon na lama hian nun kan chan ve theya piang suale mo in kholama kan let le thei boka bung her khua chau ni lo khodang kai po angai nualin karing poi ram chan ani vek to awangin engkim riat kha keini ram ang ani lova tlang te veule mual cheng che pui a om mang don hau lova biru na mun tur po awang hleang ma se engwang po in kan pan turani a hanti chuan hrangwunga chuan tu emo ber poi chi jinga mi hi kan hruai mai don em niang a hanti le a chalwunga chuan hruai love an ni hi zong rin viau tlak an ni lo boina min thlen tu mai an ni zokang tu man min zui lo sela ka du ber a hantia lal in lama thom a han om ta ka chuan watriana kan liam don nia ti in lal in lampan zai chu an rel sui vele ta a zumpui khua te hian lu sei zia chom ve viau ma se zolbuk ero an lo nei lova chalwunga te po chu mual kil in le in danga mi panga te in an ria kwal ta hloma man hle chuan chalwunga bul lova chuan ri adu der lo chalwunga chuan min zuya tum mayang kati ti ril ru rau chungin nang zong lal ina riak ta la kan wal upa te zan rei lama an boi thein ka hre riau mai a hanti chuan man hle chuan mai maya kariak don lo kan pahnia lal ina ria idu chuan apoi ka ti lo ati mau mai si
rual se a ero eng tin tin emo an ria san mai theya lal in atanga an chua don chuan thang de la chu chalwunga chuan han be sapin khovar ma devin kan liam san mayang cheu hun kan seng tamta e a han ti chuan thang de la po chuan ni e ke ni lam la in zui thei cheu kan ni si lo ma se tu emotal chuan an zui thei nge yang cheu mole a han tia ma se chalwunga chuan tu ma zui kan ngai lo ve han ti in thatea in thla in an liam san ta khua war chen ma chuan chalwunga chu thovin hrangwunga chu a han soi hara hrangwunga po chu thom dim taka han thovin zan lama an in siam lok vek boka an riana in chu chua sanin chum leivak jing chuai mai chuan khua ati thim zual khera mai an pan na lam tur khan om na zon lam chu panin an liam suita an tong zong te chuan an ka tang chuan a khu chuak lai mai ani an kut te chu an han tuai vata hrangwunga chuan imu manghau lovin ka ria a han ti chuan chalwunga chuan mu e kamu tamfu mai lo ti thuain zum pui kholan theina laya chuan dingin khua po aron eng tan meka zum pui khua chu han thlir vongin hrangwunga chuan thate in omni ula in khoram kher hi atul lo nen o in heti zat han ram mai tur chu an tha sen atam don veine a han ti supa chalwunga chuan tirole liamang le kong thui tak zo tur kan la nei kha han ti in an liam zui ta thuaya tu thuan ei hun oma chuan buar chom khowal te lo tum lok angin lal than ipalu chu an lak saka mi pa zong zong chu sala ruain zum pui khua chu an hal boka a chunga cheng te nen chuan buar chom kholam panin an liam tangwa ngo mai ma se amani ni liam ta maya ru asur hepa wang khan an in hal te po chu akang chaklo hle ani chalwunga te liam zel ta chu hrangwunga chuan kanau hei kor kan po ta boka lama de uma se pumrua ka ai chuan tu thuan bar phot maila a fel zo kange a hantia chalwunga po chuan ni e ti in koran han thlenga tuya lo luang ri har haramaya ahma deva ru asura wang khan nu vek ma se nili ve lai aliam le to boka alo film le vek to ti po chu a chiang kheramai akam vel chu alo nuam phian maya sa po in an to ve fo ti riat takin sanu po chu alo om ve nual mai chalwunga chuan chang el na hlai pui pahni han lain mun thuma a han chok moka an chofun le sarep chu han thetin ngoi ranin chu an bar miela chu ti lai chuan an hnung lama enge ma thom han ri rak an riat rual chuan chalwunga chem chu thok chuak ngal zokin man le tom na zon thingkunga chuan abur chot mai chu vele man le chu hlau mel se taron pen chuakin min vom fu dona lo mole ron ti in chalwunga chem chu a han pot thangala hrangwunga chuan khaya enge ni ta iron lan ni alo ti thuaya chalwunga chuan a thae khua kan thlir lai khan kan thlang maya khan I thu pilwat kha ka mureng che alom du ni ila ka chem kha ipuma apil thoyang chu tia khiwar varin man hle chuan min mureng te chuan min ko ve mai tur alom alo ti wata chalwunga chuan kal rual lo te hi athat na lai om ve a trong mang lo waliam hian kala sot nga ye a han ti chuan man hle chuan nang te hi kala elang che mole han ti in a chofun chu aron thet zui ve ta ngala man hle hi chalwunga te unau hian an tiat lo hle maya ama hi arwa khawin a phiar fuat mai net tharhuila anga ti hai ruala ni lo lulak chem rol zet mai hi akeng na in
chu po chu atan chuan ala te lam deuh chu ani e cho an bar lai chuan chalvunga chuan min ron tel puya kan lome ma se a in tharun om hle mai eng chen nge kan thang don ti la kan rebok si lo ka thian nang chuan tal tum hi lek zok la i man thiam don ba ka i manga ni ngat chuan a hlom zual ngotang a han ti chuan Hrangvunga chuan ni e a lo ti ve fata chuta zum pui khua chu akang na sa to hle ang mo han ti suin rei cho bar hlom hek lo le kam te tho in vai bel an han su wang wanga man hle chuan rual se chuan min ho hle ang le han ti supin kalan siam zui le ta an chaklan ba ka an in thazo hlom boka an kal sot khermai an kal na lam chu an pan tum ber bung her kholam ani chem ti po an rebik lo chuta Hrangvunga chuan cho me tur salian vak lo chu thal po thang me lam kan buai mai do ne thom dim vak po atul ranin karing lo chu ti la in kan ma tlang so kan kai ni chuan kan ram chin chu kan pel ruai chuan karing tin ti a han la kai tana man hle po chuan an kho chan chin nui sa thak pui te chu han soin pathum chau mani se an khi tha hlom mai man hle la chuan soi tura pui a refu maya za mo lam rong kai ni se a Hrahsel mai bok ne Hrangvunga chuan iron tel lawang ti hi a hlom zong ma ani hi a lu sei zinga chuan in buana na zong tu man an khan lawang chekati a han ti chuan man hle chuan buan chak ni hi a hlu te lua lo kan chawin kan ha em se la chu zong chu ani mai nui vur chung chuan a han ti a an ma ruam rai zau pui lo phar duai chu han thlerin Hrangvunga chuan man taka han vanan awachak om ve o an soila si te hi an om tak ani ngai chuan khoi laya emoson zong bu an khuar nge yang le a han ti supa man hle chuan enga nge an om lowang keipo tum khat chu mani chawin zong lumual rama kawaka in lakal velo na in zong lumual ram kan ti so zong lu ang takin lungte hi a in pha chhor do thua maya saza le sathar an tamfu mai boka chengrang zak ze in lunga chuan kaper kai thau thawa khothim ma ka om na chak pu kai tum kania chutia man mo ang reng taka ka kalai chuan sajuk nal set mai khatiang em a sajuk nal kha kala mungai lo ka ma zona chi hian lo om rengin ka mai ka tum lai chuan a chunga nula mel tha el khen mai hi alo chuang reng maya asam ngil siaw le a hnar ngul sang rat mai te asama pangpara ton te chu a in mein khatiang em anula mel tha kha an om le thei ngai point karing lo a han tia Hrangvunga chuan chung te chu pom chot mai tura lom a lo ti thuaya man hle chuan pom chu soi lo ka tha zoi veka ka chil kalem duka chu bak engma ka ti thei lo a han ti chu ama ber po chu in sum zo lo chuan aron nui chuak ta hok mai anui thoma chuan an hma loka sangal lo om reng chu phit tu tin atlan ta thut mai chalvunga chuan manang tin a chengrang chu man hle han pe in a zui tamaya Hrangvunga la chuan ani o ti in a zui ve ngal sat boka an han tlan chak em zia chu man hle po chuan makawa han tingai em an sanghal la sanghal sumli bor vel le in thazo rual vel alo ni boka a chak ve ngang mai thing luang lian zet lo in kham ruwa chu sanghal chuan zuan khum zokin chalvunga po chuan a zuan kan ve nola sanghal tlak na laya tak chuan tla in sanghal han vir kwal sok chu a in tau chora angek na sakhera mai chalvunga chuan a han bo thuai maya ma se sanghal chu tan le thutin
zuan dor atum lai tak chuan chalvunga chuan sangal zuang kang chia ke a chuan manin alama chuan a han pot vaka leya atlak rual che chuan chalvunga chuan alama han pot nai ngal sokin sangal po chuan ron hap thuak ma sela chalvunga poin tum nei rana pot ani poka a hap fu bik lo chuti lai chuan hrangvunga chu ron thlengin sangal beng ve ve a chuan ron manin a pot ngek ta rong mai man hle po chu kar lova ron thleng ve in mak ti tak le munom ti takin an chak thing luanga thu chuan alo en ran maya alo tang ve na samai chalvunga chuan local ve la mole hei kan chua mai don hi nang berin khatia min lo en ni a han ti chuan man hle po chu thing luanga tanga ron zuang thla in sangal ke a chuan man lokin ani o ti in le a chuan a han va thum dup maya sangal po chu ngek thotin man hle chuan a khai khur ta dur mai a che uya a zal zui ta ngala chalvunga chuan nang zong luk rual ini lo hi mo ti in a han fak zawa man hle chuan mai maya tuma sanghal tlan lai u ma an man po kala hengai love ral hlawa tlan chian ni ta ila iwa han tlan chak don ngai em ti in anui fura chuta tiru kan sa hi pu angai hi ti in korlampan chuan an in zui thla chu kor chu alo lianin kor ti ai ma in lui ti ila adik zong ma ome tuila chu alo tam em maya apia lam chu poi ram lamani ngei to angle chalvunga chuan heng lui cheng che angreng tak tui hi a khau du zek mai le ngala phim khurangai viawang a hantia sanghal pu tur chuan lui kam nuam deuh tur lai chu an han dapa rin a in alo cheng che khera mai mau ro te la ni se a hnong em mai poka hrangvunga chuan awa han rem lo te reng ve mo tle ma thang lam dewa chukta ila azia de ulo mo a han ti chuan man hle chuan ni alo ti fata ti chuan thang lama chuan an chuk thata sela muam da tur zet an kal hnu chuan lengkir sang em mai hi lo omin lui pia lamero alo zia viau thunga magdeu mai chu lui kam an omna lam chau chu lengkir ania ale lam zong mual in kho tharem fu mai hi ani tlat chalvunga chuan kayang u so lamarem ema enga kan pan mai lawang kai tho kan ngai lom ti in ruwa a han sata rolian zet malte tia long hi satin lui kam le lama thing hiam angreng ka tak chuan va vo sepin an omna lama chuan thing tua hi nget zetin le a chuan a han vo pura ta chuan rop mor le lam chu han ton betin ole kan kai ma sa berang o tin mau von chuan a han dai tana lui chunga lungte chu alo nal em mai le ngala a kai na chak mai lung to lo chete lo oma chuan tui chu ron in kho per sungin chu chuan ati hu ne kheramai eng tin mo chuan a kai ta rama phim khur ruo anal te ania a hantia hrangvunga chuan lui chu ron kai ve le in man hle po chu aron kai ve mai boka tlema lui hlat hleka chuan meite nunin sanghal chu an pu zui miala ole bung somriat le pariat na chu tikhan alo top le ta bung somriat le pakuana min lo ngai thak sak le theu don nia